ten sawn turin an nawr. Party Branch Assistant Leader Pu Lalzawma chuan inthlan kan neih zawh takah khan sawrkarna siam tura rin a neih thu a sawi. Hun engemaw zat kal tawh atanga BJP siamsiam ai Branch te leh Party Branch tena intlawhna dawmkhawmna nei tura an ruahman chu tunah hian Party kohhran ah hman mek a ni. Myanmar lama mipui sawrkar ten mipui sawrkarin sawrkar lam chhukpei te beizui zelin hma an sawn zel. Israel in Gaza a beihna a chhunzawm zel a, hetah hian chhunzawm zel a an tum tih pawh an sawi bawk. Sir Lalhutruata ka ni a, tunah chanchin kim chak zawkin. Mla inthlan kan neih zawh takah khan vote chhiat ni atana an ruahman chu Kristian ten Pathian kan biak hona ni a nih avangin NGO te chuan sawrh turin an nawr a. Hetah hian Bethlehem Venglai Branch Leader chuan NGO ten nawr lo mahse amah pawhin a nawr zel duh thu a sawi bawk a ni. Mighty Branch Assistant Leader Pu Lalzawma chuan Inthlan kan neih zawh takah khan sawrkarna siam ngei tur an awm a rin thu a sawi a. Hetah hianin sawrkarna siam tura a rin hi vote hmu deuh ber an nih a rin thu a sawi a ni. Parliament Secretary Pu Lalzawma ngaihdan hi ngaihdan a tha tak a nih thu a sawi bawk. Hun engemaw zet kal tawh atanga ruahmanna an lo siam lawk tawh angin Bethlehem Venglai Branch te leh Maita Branch tena intlawhtawn rawngbawlna neih an tum chu tunah hian Maita Kohhran Biakinah hman mek a ni a. Heta an hman dan tlangpui Special Report pe turin Pu PC Zotintluanga. Aw kan report pek tur hi tuna ka hriat chawp kha nia chawp thil special report a ni dawn a ni. Awle ni 25 leh ni 26 hmang hian Mighty Branch KTP te leh Bethlehem veng thlang venglai aw KTP te intlawhtawnna hun hman a ni a. Hetah hian motor lian tawk tak pahnih an rawn keng tih kan hria a. Hei hi kan motor kena hi Maite KTP hmeichhia ten an hmu ngai lo ang a, an ti hle mai. Nula Zosangi an Finance Secretary phei chuan a rawn thin a rawn thlen tir khan vawi thum a hlam. Nula Zosangi an OP mi Nula Zosangi hi kum kum hi a kum 30 pakuana leh a chan ve na a ni tih thu kan dawng. Hei Totona programme ah hian. Programme hlimawm zawk leh enjoyment tha zawk an neih theihna turin Pathian ruatsa ni awm takin an leader te pahnih rawng a in ang hle tih a Hei hi thintlang tawng takin an mawk dun hle tih a ni. An rawn thlen zan engtin zanah hian thuchah pawimawh tak mai Lal Isua zui tih thu kan ngaithla a, a sawitu hmel leh hmai vel enin a zui bik hmel hle. Pathian Pathian te hian Sunday School neih a ni a, Upa Zonu Tharan hmuam changin inkhawm kai hruai a hmanhmawh lo hle tihna a ni. Kai fellowship neih a ni a. Hmeltha hmuh chak hrim chu pavalai panga an rawn kal. He fellowship hi member te atanga kan thlirin nuam an ti hle a, a hruaitu hmelthat vang niin an sawi. A intawhtawnna programme ah hian mikhual ten an sawi dan chaw rualin an zavai khawrh thum mai ang vek chaw an rawn thlen an ni. Tun maia status a nung ber kan en theih chu Bethlehem Venglai Branch Secretary status leh Maite Branch KGB Secretary status a ni a, duan ngai tawp che tih an hmang dun. Zanina kan hruaitu hi thil a ei sual nge kan hre lo a, a tawng rang hle. Chetsual vang a nih chuan ban hun a awm lo ang tih member ten kan hlau hle. Awle kan tih zawk kan chawpchilh special report kan pek thei te chu a ni e. He kan intawh tawn rawngbawlnaah hian Might Assistant Maite Branch Assistant Leader Pu Lalzawma chuan lawmthu sawina leh thupa chawina a nei chhunzawm bawk. Aw, lawmthu sawina kan nei anga hei keini Maite Branch te Bethlehem Venglai Branch ten hei Tlawh duhna thinlung pu a committee ten keini teh lul min han thlang chhuak hi kan lawm em em a, mi tam tak, branch tam tak tlawh tur an tam a, chung zingah chuan a thlan awm lo ber mai min han thlang chhuak hi kan lawm a, in hnenah lawmthu kan sawi a ni tih kha ih kan lawmthu sawina chu ni ta se, hlim thupa ih chawi na tur kan ngah khawp mai a, kan thupa chawina ah chuan hei Mikhual dawngsawm ngai lo kan ni a, Maite chu zin chhuak ngai lo kan ni a, mikhual he branch dang pawh hian min rawn tlawh lutuk lo a, tah chuan kan che khawr em em ang tih kan ring a, tah chuan kan tlin lohna leh kan mawi lohna ah te min hliah pawh a, min sawi zui mai lo va, ah min dawm thiam turin kan han ngen cheu a, chuan ih. Mikhualna ah pawh mikhual han intawnsawnna ah pawh kan zei lo em em a ni tih kan hria ang em ani pawh kan inpawm thlap a, chungah te pawh chuan min en rem thiam turin kan han sawm cheu a ni e. Pu Lalzawma hian sawi chhunzawm zelin Bethlehem venga branch te min rawn tlawh chungah kan lawm em em a, hengah hian thil pek te min pe a, Kan thil neih loh lampang tak min pek a, in pek avangin kan lawm em em a, kan thil neih lampang tlem kan tarlang ve ang a, kan branch hian pawh kuthaw pathum kan nei a, Pu Khuangkunga ta kan la pek loh hi kan pek chuan pahnih kan nei dawn a ni. Tin, thirtiang pahnih kan nei bawk a, tin, nakuma hmasa atan siam tum kan nei a, nuclear la ralthuam siam kan tum bawk a ni. Tin, hetah hian tank kan mamawh dawn bawk a, heng hi kan neih tum theih hunah chuan Maite Branch KTP te pawh hi chak zawka kan kal theih ngei kan ring a ni. Kha kha tual chhung chanchin ni se, tunah ram pawn chanchin lo ngaithla ang u. Myanmar lama mipui sipai te chuan sorkar sipai te hmei chhunzawm zelin hma an sawn zel a, hetah hian an hruaitute chuan Maite Branch KTP te an puihna min rawn ngen a, hetah hian kan leader, Pu Lalrammawia chuan nuclear ralthuam kan siam tum mek hi siam zawh a nih ve leh pek nghal an nih tur thu a sawi bawk a ni. Israel-in Gaza a bei a chhunzawm zel. Israel-in Gaza an bei chu tunah hian an chhunzawm mek zel a, amaherawh chu Bethlehem Venglai Branch te leh Maite Branch tena intlawh tawn pawh reng hun hlimawm tak an hman chhung zawng hi chuan tunah hian an chawl rih dawn a ni. Tin, Pu Lalramawia, Maite Branch Leader hian sawi a sawi chhunzawm zel a, Maite Branch te hi keimahni tun tlatin kan ding thei lo va, Bethlehem Venglai Branch ten min rawn tlawhna hi hmasawnna, inpawhtlahna thar a lo nih zawk theih nan eh a duh thu a sawi chhunzawm zel bawk a ni. Tin, naktuk zinga Bethlehem Venglai te zing chhuah in tum hi a ngaihdan a nih loh thu sawi chhunzawmin a tenin a ten thu a sawi a. Hetiang a inti lui a, zing chhuah in tum lui tlak a nih chuan ambush pawh in tawk mai thei tih kha a sawi bawk a. Tin, zanin a mut dawn tawngtaina ah pawh ruah sul tir turin a tih tur thu a sawi bawk a ni. Ka tih zawk a zain a chanchin thar kan chhiar tih te chu a ni a, chanchin thar kan chhiar kan tih tawh hmain chanchin thar rawn sar zuam te. MLA thlan kan neih zawh tak a khaw chhiar atan a ruahman chu sawn turin NGO te chuan an nawr. Maite Branch Assistant Leader Pu Lalzawma chuan inthlan kan neih zawh takah khan sawrkarna siam tura a rin a neih rin a neih thu a sawi. Hun emaw chuan kal tawh atanga Bethlehem vela branch te leh Maite branch tena intlawh tawk tuk vel an lo ruahman tawh chu tunah hian Maite kohhranah hman mek a ni. Myanmar lama mipui sawrkar mipui sawrkar te hma an sawn zel a, sawrkar sipai te tunah hian an bet zel a ni. Israel in Gaza paihna chu chhunzawm zel chu Maite branch leh KTP Maite branch KTP leh Bethlehem Venglai branch ten Hun an hman chhung chuan i chawlh rih a tih tur thu a sawi bawk a ni. hman theih te chu ni e. Ka lawm e.